hian zaithiam lar em em mai Lalbiaktuanga, Btea, kan tih vut vut thin Jehova Shalom tih thiam em em mai rawn thlawhtu kha ka bulah hian a thu a, LCN family te kan van nei leh hle a ni. Hnung lama sabar hi kan tawng deuh reng mai a tunlai chu Mizoram zaithiam lar top tak tak tling te min rawn visit deuh reng reng a, hei zan in pawh hian rin lovin Btea'n min rawn tlawh thut mai a, Kan hamhaih hial zawk a ni. Chuvang chuan LCN family nih hi a nuam tluang zel a ni tih kha hmasain kan sawi duh a. Tichuan, zanina kan hun hman dan tur chu hetiang hian hmang ila a tha ang. Bte hi eng eng emaw kan hriat chak, a fans tena kan hriat chak em em thil te kan zawh kar lakah khan live phone Hla thlan kha tih kan nei nghal bawk dawn a, Gospel hla thlan Bte hla te pawh live in in rawn request thei ang a, kan phone line hi hei a zawng zawng kan la thei dawn lo va, tin nakinah break tawi te kan nei bawk dawn a ni tih kha thu hmahruai kan sawi duh a ni. Tichuan hei ka bula thu tlangval Lalbiaktuanga Btea hmasain Elsenzo khawpui hmingin chibai kan buk che a, Helai hmuna i lo kal hi mak kan ti a, lawmawm kan ti bawk a. Tichuan, a hmasa berin engtik kum atanga zai tan nge i nih tih leh nangma mimal history deuh kha i tawi fel deuh hlekin min han hrilh sak la, mipui Sang telin min thlir a ni zan inah hian i zai pawh an ngaithla chak a, i chanchin pawh an hre chak a ni. I chanchin tawi te i naupan lai hmun atanga tun hun kha tawi teng min han hrilh em? Aw, a hmasain he LCN Cable thlirtute zawng zawng in zavaiin Krista hmingin chibai ka buk che u. A zai hi ka tet lai atang hian ka tui ve hrim hrim a. 2003 atang khan Zaipawl-ah te, Kohhran Zaipawl-ah te ka inhmang chho ve a, theih tawkin 2005 atang khan keimah mimal in zai hian ka kal ve thin a, hei tun hun thleng hianin Pathianin min hruai a, hei chu chu ka zai dan, ka zai tan tirh chu ni mai sela, chuanin keimah mimal history tlem han sawi ka duh deuh chu Ka tet lai hianin kum hnih vel ka nih hianin naupang TB natna ka vei a, i tah chuanin ka thi tep a ti mai ang chi doctor te pawh an beidawng tawh a, chuanin mahse i doctor te beidawng mahse Pathian kha lo beidawng ve miah lo mai a, i doctor te tihdam theih tawh loh ka ni a mahse Lalpan min tidam ta a tawngtai mite hmangin tiin chuanin i Ih, ngati nge tun hnuah hian min tih dam chhan kha ang lai ka tet lai a, ih, min tih dam chhan kha aw ning ka ti thin a, mahse tun hnuah ti hianin Pathianin a khawngaihna avangin ka tling lo chung chungin zai rawng bawlin hmun hrang hrangah te Evangelist hnung zui ten leh keimah mi mal ang chi ten min hruai ve a, hetiang tur atan hian Pathian hian min lo ti dam a ni. Ka ti, Pathian hi ka fak lo thei lo keimah mi man nunah hian chu chu ka history deuh ni mai sela a sawi dawn chuan sawi tur a tam a, keimah Pathian ropuina ka puan chhuah ve theihna chu a ni e. Aw, a ropui hle mai, damna i Btea hian a chang a, TB doctor te pawn a tih ngaihna an hriat tawh lo khawp, natna kum atangin Pathianin a ko chhuak a, naupang te a nih lai atangin i vannei, i vannei khawp mai, ti mai ang, i tam tak chu i Krista rawngbâwl duh mah sela, bawrhsawmna chi hrang hrang leh harsatna chi hrang hrang avang ten i kan thei lo fo va, mahse Pathian malsawmna i dawng a, i a ropui ka tih chuan i i nu leh pa hming te pawh kan hre chak a, tam tak hei i tunlai chu i hla hi i a ri tlut tlut reng mai a, heti lai velah pawh he chuvang chuanin i nu leh i pa hming te leh tuna i chenna i present address te pawh min hrilh thei em? Ka pa hming hi Sap Nuna a ni a. Ka nu Mingi Sangkungi nia, Upper Republic ah Aizawl ah kan awm a. Upper Republic vengah tunah awm a, phone number te pawh hre chak fe fe kan awm ang tih kha rinawm a, mahse kan dil lo mai ang a, tichuan Zaithiam te hi hei i tun tunlai khawvelah chuan zai zai hi eizawnna tlak tling khawpin mi tam tak ten an hlawhtlin pui a. Chulai karah chuan nang eng nge i ngaih ve dan? Zai hi eizawnna tlakah i ngai em? Hei lai hemi lai tak hi sawi thiam har ka ti a, i hei thenkhat tan chuanin a tlak thawk a, i. Mahse, tun keimah dinhmunah chuanin chutiang ang zawng chuan Pathianin min la hruai lo a ti mai ang maw? Keimah eizawnna lam angah chuanin ih ka sawi thei chiah lo a, ih a then tan chuanin a lo tlak pawh a ni thei a, mahse keimah mimalah chuan ih chutiang zawng chuan Pathian ka eizawnna atan chuanin min la hruai lo deuhin ka hria. Aw, ni e tiraw, he Pathian rawngbawlna tan liau liau i zai a, Pathian fakin I hun i hmang a, i Pathian pawn mal tam takin a sawm ang che tih kha i kan ring kan ring tlat a. Chumi zawhna tur hi a tam lutuk a, kan la zawt chho zel dawn a ni. Chumi hma chuan phone line hi a kal reng mai a, i bi te a thil rawn zawh chak i kan eng nge kan consumer te ah an tam hle a ni tih kha hriat a zan ina i eng nge zaithiam hnena thil zawt chak kha phone pakhat chiah kan dawng ang. Hello. Hello. Oh, hello. Oi, kan hre thei e. Eh, khai. Na khan tu kan le mo. Oh. Di te kha chu thalin non sei sun le ta la. Oh. Hei, lo chan thang i pau tu. Oh. Ka ting si lo ti hla tak kha. Kan thlang zuh a. E aw. He lamah Zokhawthar lam atangin a ni. Zokhawthar lam atangin a. Aw. A thlangtu hming kha min hrilh thei em? E khai. E Pu Hluna. E. Pu Lalhluna maw? Aw. A puangtu hmel te kha tha bawk si a. E. A puangtu ngaihthlak ah te pawh nia. Aw, a ni tak chu kan nei lo tlat a, i hla rawn thlan kha. Pakhat leh dang piah hmiang. Aw, aw, a ni leh, han sawi leh ta che. Aw, i ke rem sangpui hrawk sen hnu tih kha. I sen hnu, aw, kan nei e. Aw, kha kan nei. Chuan tin lo tam theng pai tu ka thil ti lo tih kha lo nei teh u, a inhmeh lo em mai. Aw le, aw le. Zo khawpui LCN tina kha tir nei lo te chu a, Zoram a kha lar ber mai te han nei lo chu zahthlak deuh alawm. Aw, kan lo nei ngei ngei ang. Hei ka bulah hian maw zaithiam i tunlaia hei Aizawl khawpuia pawh lar em em mai, Champhai khawpui pawh rawn hmawr nghing dawt mai ka bulah hian a thu a, i lo hmuhin ka ring a, TV lo thlir tiraw? I pi te a ka bulah hian a thu a maw? I enge thil han zawh chak em em te i nei em? I hla thlan kha chu eng pawh lo ni se kan rawn ti chhuak ang a. I. Han zawh duh kan nei ve mai mai chu maw? Aw. Pathian fakna hmasa tu te hian love song sak an serh tlat mai hi enge maw chhan le? E a pawi viau em ni? Piangthar tawh pawh ni se love song te leng vet na an tih te hi hla a nia. Aw. Mi lung ti leng tur atan te, mi nun hlui an hriat chhuah nan te, Aw. an thinlung a awm han ngaihtuah chhuah nan te pawh tha ve a. Love song an sak avang hian engemaw ti hian mi hian an ngai danglam thin a, hei hi Ni e ti rawh. Ka lo ni ka hria chu chu area maw ngaihdan ve leh ka hre chak khawp mai. Aw, Bite kan hlan chhawng e. Nia, love song sak hi eh keimah chuanin i sual ka va ti miah lo a, i a tha ka ti a, mahse i Pathian kan fak dawn a nih chuan keimah mimal ah han in la lut ta ila, keimah ah chuanin i love song ka sak tam hian keimah hianin i engti nge ka tih ang, keimah ah Pathian thu hi a nung lo thin keimah ah hian maw, chu chu i love song ka sak love song aia i Pathian la ka sak tam khan keimah ah Pathian thu hian min pawl hnem bik ta a. I chungah chuanin i Pathian thu lamah kan tlan tak tak dawn nih chuanin i Pathian hla hi sa tam zawk ta ila, love song sa kha ka va dem miah lo a, love song pawh sual ka ti chuang lo mahse i rawngbâwl mi tan chuanin i love song hi sa tam lo ta ila, sak loh thu tin a ni lovin i mahse keimahni nun min awi tlei tur leh keimahni nun Pathian thua kan ṭhan zel ang tur atan chuanin Pathian hla sak tam hi a ṭha zawkin ka hria. A chhang fel tek tawk hle mai. Mahni zelah a ni, mahnia a tlak dan zel kha a ni. Tichuan Pu Lalhluna khan i Bidena rawn chhana che kha i lo chhinchhiah kar ang tih kha kan ring a. Pu Lalhluna hla rawn thlan kha i a thlansak zawng zawng te leh LCN family ten i lo ngaithla phawt ang u. Pu Lalhluna i lo ngaihthlak ngei kan ring in kan beisei e. Tichuan phone line kha a ri char char reng mai a, kan la seng dawn lo va. Amaherawh chu hei zanin chu kan special khawp mai a kan program hi zawhna kan zawh ah khan kan kal chho leh zel ang a. Tihian engtin nge rawngbâwl chhoh zel i tum dan? Engtiang angin nge tun hma rawng i lo bawl chhoh tawh dan che? Evangelism line ah i kal chho nge? Khatiang khan hmun hrang hrangah rawngbâwlin i vak kual nge? Tih ang chi te leh tuna i kal zel tum dan rawngbâwl a kal chhuah zel i tum dan ang chi te kha min hrilh thei em? Aw, 2005 atang khan Sanghnih panga atang khanin Evan hnung hi ka zui chho tan a, chuanin ka zai zeuh zeuh bawk a ti mai ang. Mahse, Sanghnih panga, Sanghnih paruk kha chu Evan hnung zui pangai kan tih ang chi, hei counsellor kan tih ang chi type hian ka kal deuh tlangpui a. Sanghnih pasarih atang khan keima mimal zai deuh hian ka kal chho ta. Mahse, evangelist te leh midangah khawi khawi a maw hmun dangah rawngbawlna tawiawm tur leh Rawngbawlna nei tur min sawm chuanin ih keimah ka thei a, ih ka hman a, ih ka hrisel tha anih phawt chuanin ka kal ve zel a Pathian zarah ih chutiang deuh chuan a ni mai a, kei keimah rawngbawlna deuh chu chuan ka kal zel dan turah hei chuanin ah tunah ka dinhmun ai chuan zai zel hi ka rilru a ni deuh mai a, Pathian kutah ka innghat tawp. Rawngbâwl hi chu ka duh reng a, ih Pathian tana ih rawngbâwl rawng rawng ih ka dam chhunga rawngbâwl hi chu ka tum a nia. Mahse, ka rawngbâwl dan tur type ah erawh chu Pathian kutah ka nghat. Umm, a ni khawp mai. Pathian kutah mite hi innghat tak tak a, ih helai hmun min rawn tlawp ve a, helai hmun te min rawn hmuhpui ve tura kan zuk sawm pawh hian ih Pathian thu thu ni rawh se tiin min lo chhang a, Pathianin rem min tihsak a, zanin hun hi kan thleng a, Pathian kutah innghat tlat mi a ni tih kha i Pathian kutah innghat tlat mi a ni tih kha i kan sawi nawn ve leh reng reng duh a ni. Tichuan hei phone a ri nasa lutuk a, i a rawn phone tute pawn hmai za awm em em pakhat chu la leh phawt ila tha nghah tiraw. Hello. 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 Oh, hello. In tawng Lang an thlang ve duh a. Oh, eng hlang in thlan duh? TBC an a sawm reng che tih kha in em? A sawm reng che nghak reng che tih kha. TBC an a sawm reng che, a nghak reng che tih kha maw? Aw kan nei a, a thlangtu leh a thlansak te kha. Ila Bethel a ni, Bethel a ni ka nia maw? Aw. Jesse ka nia. Aw. Chuan, tute ngaihthlak atan nge? Emaw? Tute ngaihthlak atan nge i rawn thlan a? Engtin engtin? Tute nge lo ngaithla se i ti a i duh deuh te. I maw? Hei Bethel e mi Michael a te, Pazaia te, U Ruati te, ka unau te leh ka nunawi te leh ka nunawi te, ka nutei te ho ta ni mai. Desi! Desi! Ka bulah hian maw? Tunah hian tunlai nula ho ina zaithiam in ti em em maw? Bite-a thu a maw? I lo hmu tiraw? Champhai chu tun hi live a i enge live TV anga in lo hmuhna vawikhatna a ni ta. Mahse demand channel zawng zawng deuh thaw tunlai hi chuan a luah zo a ni Aizawl lamah chuan maw? Eng hla eng hla ngei duh ang? A hmasa ber kha ni mai, ama duh ber kha ni mai. Ama ama duh ber a rawn request a, i hla rawn thlan aiah khan maw? Bite hi phal takin golden chance i hmu ni ringawt. He Bite hi i rawn request ta nih chu i hla rawn thlan aiah khan chu chu i rawn thlan sak te zawng zawng khan lo ngaithla mai sela a tha anga tiraw? Aw. Awle, tunah Bite-a zai turin i lo sawm ang u a duh duh sa turin Destine a rawn request a ni. Ka hmaah lungmai beidawn hlawhchham sawi chhiatna a lo rei. Ramhnuai aw leh Satan kutin min hual ve, Jehovah Salom in min nghak reng. Jehovah Salom ka rinawmna. Salom a lo hnai e. Jehova Salom ka rinawmna, Jehova Jireh ka huaina, tlakchham reng ka hlau lo vang. Lalpa chu a hnai reng mai. Aw Lalpa Pathian ngei chuan hlau suh thihna a pawh hlau suh. Thlamuangin awm zel mai rawh i hmaah ka ding zel dawn a ti. Jehova Salom ka rinawmna, Jehova Jireh ka huaina, Tlakchham reng ka hlau lo vang. Lalpa chu a hnai reng mai. Aw Lalpa Pathian ngei chuan hlau suh thihna a pawh hlau suh. Thlamuangin awm zel mai rawh i hmaah ka ding zel dawn a ti. Jehova Salom ka rinawmna, Jehova Jireh ka huaina, tlakchham reng ka hlau lo vang. Lalpa chu a hnai reng mai. Ngaihnawm in tih chu ka ring ve a ni, studio chhungah pawh boruak a nuam a ni. Tichuan phone hi kan chang char char zawk mai dawn nge? Bite, engtin nge hmu kan han tih dawn le? Nangmah kawm che kan duh bawk si. Hla vel rawn thlan a, eng eng emaw rawn biang biak che an chak bawk si, engtia tih tur nge, engtia tih ngei duh? Hre lo le, engtia tih chi nge aw ni ang. Awle, phone line pakhat kan la leh phawt ang a. Hello. Hello. Aw. Hetah i Bethel veng atang a nia maw? Aw. TBC a hla kha in nei em aw? Eng hla ber nge aw? Englo tuna album thar englo tur ami hi nia maw? Aw. I a nghak reng che tih kha. Kan nei lo tlat mai a, a la thar lutuk deuh a niang a. Eh, a nih khawngaihin Bite kha min zai chak leh thei nge maw, kan duh lutuk a maw. Aw, eng hna ber nge in rawn thlan duh le? Aw, tuna hlau kha kan la duh fo a. E, aw, ka ring ve reng a ni. Heti lamah pawh kan lo kurpui nasa tawh a. Aw. Tichuan, a nih leh tute nge i rawn thlan sak dawn? Amah te i pe chak em? Aw, amah kha ka lo be ve reng reng che a. Aw, awle. Hello. E, Dite maw? Aw, ni e. E, Champhai lamah hian kan la hre lo viau te nangin mahse kha I zai ngaihthlak kha nuam khawp mai. A lo awm leh a. Enge Aizawl lamah te chuan kha i lo ti chhuak hnem tawh ni maw i hla vel te pawh. Aw, a hmingin hla thum chu ka dah ve a. Champhai hian kan lo la hre vak lo zawk a, chuvang chu nia. Chuan Tuna i ti hla kha kan rawn request hle nih chu. A va lo awm ve. Kan ti leh mai ning chu. Chuan ngaithla tura kan duh te chu maw kan lo sawi nghal law lawng a. Hetah kan thian te, Zaia te, Mapuia te ho te, hetah Champhai Pathel vengah Ruati te, Munga te ho te. Chuan Bena te chumi te ho chuan ka rawn tan chuan ka rawn thlang a nih chu. phone i phone kha lo la dah lo lawk teh. Khawngaihin a nih leh Bite zai kha tun kha i vawikhat hriatna mi? Aw ka vawikhat hriatna tak tak. I vawikhat hriatna nih chuan engtin nge nangmah i hna thawh dan hei zaithiam i chhuak thar te kan tam tawh a, i tam tak chuanin i enge special deuh hlek te a nih loh phei hi chuanin kan ngaithla i liam mai mai tawh a, i an ngaihnep awm e tihna ni lovin maw? Khalaiah khan nangmah ah hna thawh dan a hla thu te leh amah hrim hrim a hmel i hmuh dan te i khatah khanin enge I sawi ve tur sawi duh i nei em? Aw, a hla kha ka duh hrim hrim a chuan amah kha a tak ka tia maw? Aw, aw. A hla rawn sak a kha ka duh hrim hrim bawk a, amah amah khan a rawn sa tak bawk a, chu chu ka duh chhan ber a ni. A ni tak chu. Tichuan hei naupan tet lai atanga i natna benvawn nei Pathianin a tihdam Chuta tanga evangelism line a kal chho ta ngar ngar a ni a maw amah hi a zai ve thin a, amaherawh chu i album te siama thil tak tak an tih ve na hi chu nimin mai a la nia. Champhai tlangah phei chuan hei i kan hmelhriat dan hi a la thar lam a ni tih kha kan sawi ve duh a, chuan chu bakah chuan maw a zai tha nangmah kher ni lo phone line chang lo tam tak kha kan awm in i a rinawm a. I zar lo zo sela, hei Lalbiak Tluanga Bite tih hi music video a siam ve a, Demand channel ah phei chuan chu pathum chauh min la dah sak thei a ni, zawrh lai a la nih vangin copy sang khat an siam a, tunah hian copy za mobile chauh i kan kawl tawh a, LCN Zokhawpui Office, Champhai Awmpui Vengah leh LCN Studio hetah Control Room ah Zotlangah nei theiin a awm dawn a, A man hi cheng 150 a nia. Hla dang te pawh hi hei hla 14 a awm a, i hla dang te pawh hi keini chuan kan bel chiang tawh, bel chian tlak kan tia. Kha kha min lo hriat sak dawn nia aw. Awle awle. Awle lawm awm e. Awle tunah chuan Bite-a zai tura an rawn request Jehovah Shalom bawk kha min sak sak leh turin i lo sawm ang u. Ka hmaah lungngaih beidawn hlawhchham sawi chhiatna a lo rei. Ramhnuai awl leh Satan kutin min hual ve, Jehovah Salom in min nghak reng. Jehovah Salom ka rinawmna, Jehovah Jireh ka huaina, tlakchham reng ka hlau lo vang. Lalpa chu a hnai reng mai. Min ti thai ramhuai aw ten aw thlem na ka hre chiang em che. Aw thim na ka hmel hriat i ni lo tang ru Jehovah Salom a lo hnai e. Jehovah Salom ka rinawmna, Jehovah Jireh ka huaina, tlakchham reng ka hlau lo vang. Lalpa chu a hnai reng mai. Aw Lalpa Pathian ngei chuan hlau suh thihna a pawh hlau suh. Thlamuangin awm zel mai rawh i hmaah ka ding zel dawn a ti. Jehovah Salom ka rinawmna Jehovah Jireh ka huaina, tlakchham reng ka hlau lo vang. Lalpa chu a hnai reng mai. Pathian ngei chuan hlau suh thihna a pawh hlau suh. Thlamuangin awm zel mai rawh i hmaah ka ding zel dawn a ti. Jehovah Shalom ka rinawmna, Jehovah Jireh ka huaina, Tlangchham reng ka hlau lo vang. Lalpa chu a hnai reng mai. Pa zawk se. I hat a awm. An la request dawn chauh si a zanin chu i ka phone lamah message turu lutuk mai a rawn thleng tlat mai a nichin khan Btea Champhai tlangin phone line chang thei si lo Btea lo hre em em si ten message min rawn thawn a i kan chhiar chhuak ange Hallelujah Amen tih hla kha Kan hmel hriatna a ni a, kan hriatna a rei lutuk tawh eng a ti nge ka hre lo an ti. Chuvangin Hallelujah Amen tih hla hi min sak sak loh chuan kan nuar dawn an rawn tia a ni. Zaninah hian ih lak dawn mep mep khawp mai zanin chu kan boruak tiang chu a ni. Zawhna pakhat chiah kan zawt leh che ang a, ih hei hla Pathian hla ih thenkhatin kan han sak hi chuanin Ih, tute mah ka va tih chhan ni lovin saliam mai mai tin kan inthuamna, kan incheina te pawh tam tak tunlai nu leh pa, kan nu leh pa te ho rual phei chuan a incheina atang reng sawn enge a gospel type lo lutuk a ni tih ang chi te a awm thin a ni. Tunlai ih kan mihring thangthar nun incheina ang chi ah te leh ih Pathian hlasa ve si han tih mai tur demand channel ah tam tak hmuh tur ih kan nei Hluah tawhin i upa zawk ten an sawi thin a, i hei hi enge nangmah hla i sak hianin a hla tu ah i zuk cheng em, nangmah enge i awmzia a nei thin em tih te, tin tunlai kan incheina chungchangah te hian enge maw min han sawi sak tur i nei em? Aw tunlai kan incheina sawi hmasa ta ila, tunlai kan incheina gospel gospel satan hi chuanin I incheina hi kei ka duh dan chuan in ti mai mai ta ila, i tlema smart deuh lampang hi ni thei sela ka tia, i street deuh pawn lo inthuam ta ila, i heti zawng hian an sawi lawk ta ila, chhungril nun hi pawimawh ka tia kei chu pakhatah chuanin a pawimawh ber chu kan chhungril nun hi a thianghlim em, i Pathian nen i kan chhungrila ka indawrna hi a tha tawk em tih hi keimahniah hian chiang phawt sela, i chumi hnuah kan pawn lam lang Lan dan thleng hianin i Krista chanchin tha nen a inmawi em tih hi ni leh sela, i keimahnia i i Lalpa mi kan nih chuanin kan pawn lam lan dan thleng kan inchei dan thleng hian Lalpa mi kan nihna hi a lang tur a ni ka tia kei chu i mahse i a number one ah chuan chhungril hi pawimawh ka ti ber a, i chu chu ni sela incheina lam chungchangah chuanin i a Incheina lamah hi chuanin kei ka zau ang reng a, tu pawh engti pawn engtin pawn inthuam se i ka sawi sel lo va, mahse i entin nan hei evangelist tan te i zai rawngbâwl tan te rawngbâwl mi tan hi chuan tlema smart lampang deuh hi chu inthuam thei la ka duh ve mai mai, mahse a thei lo pawh ka va dem chuang lo a. Ni e, dinhmun a inchen lo va, kan lungawi theuhna kha a tha a, amaherawh chu kan ti awm a mawi kha thil kha a awm zel a ni tih kha a rawn sawi tum a ni. Tichuan a nih leh zai rawngbawlnaah hian hei i inkal kual inkal kual lo thei lo va, tu tute emaw Pathian thusawi mi ti mai ang, i evangelist tu tute emaw te inzuiin tin bakah kohhran Leh KTP leh pawl chi hrang hrang rawngbawlna khatianga zai tur khanin an sawm cheu. Khatiang khanin i harsatna i tawk thin em chhungkua te leh hei financial problem ang te pawh thil awm thei a ni ve ta a. Enge harsatna i lo tawh ve thin? Harsatna hi ka tawk ve zeuh zeuh thin a ti mai ang. He he chanchin tha ti ila Pathian thu ah hianin ke ka pen tir phei hi chuanin chhungte lama tang pawnin a tun tum chu kal lo la tha zawk ang a tih deuh te ka tawng ve thin a. Mahse keimah hian Pathianin a min kohna hi a chhungrilah hian mite hriat thiampui tawh loh hianin chhungrilah hian min nawrna ve thei sia a chang chuanin ih. I thenrual thenkhat te pawn he Pathian thu a ka inhman tan tir hi chuanin i ti der mai mai ni lo maw te hi min ti thin a, ka rawngbâwl chhuak tur te hi min sawi el ve nasa thin khawp mai a. I mahse chungah chuan harsa chung chung a, a chang chuanin mittui nena rawngbâwl a ka kal chang te pawh i awm thin a, chhungkaw lama problem a awm thin avang hian i ka chhungte ka hmangaih avangin ka mittui a tla mahse ka chhungte ka hmangaih vangin rawngbâwlin chhuak dawn lo ta ila Mi ten chanchin tha an hmu dawn si lo a, tih kha keimah rawn awm thin a, chungah chuan i keimah lamah chuanin harsa ka ti thin a, mahse i Lalpa hlawkna tur a nih chuan keimah lam chu eng pawh ka tawng leng tiin i ka chhuak ve fo thin a, chung chungah chuan a ni deuh mai a tih lo chu i harsatna han sawi em tur hi chu ka la nei vak lo. Aw, a ropui a ni. I Pathian avangin harsatna tam tak pawh i lo paltlang tawh a, I paltlang leh zel tur pawn chak tak awm turin i kan fuih ve duh pah che a ni. Awle phone line i a nasa lutuk a, pakhat chu in pick up leh lawk phawt mai ang hmiang. Hello. Aw hello, Aw, Chungte tangin. Khawi tangin maw? Chungte. E aw, eng eng hna nge ni dawn? Sangzuala Chhangte in Ka duh duh dang man awm lo tih hla sak kha ve duh a. Aw. Tunge a changtu hming hi ka hriat a thiang em? Aw thiang e. Thangtea. Tu maw? Thangtea. Thangtea. Thangtea chhungte. A nih leh e. Tute lo ngaihthlak atan nge i rawn thlan? Ka u te chhungkua Champhai Kanan veng Kawmawsawmi te chhungkua Kanan veng a miten An lo ngaihthlak atan ka rawn thlang a ni. Aw aw. Midang ngaihthlak ve phal em? Ka phal e. A he lal mawi titu zawng zawng te ngaihthlak atana hian ka rawn thlang a ni. Aw. A nih leh hei ka bulah hian maw zaithiam ih inleng kan nei a, inleng ti mai ila mikhual a ni deuh ber ang chu. Aizawl lam tlangval ih zaithiam Btea ih zaninah hian hei ka bulah hian a thu a maw? Zawhna han zawh ve duh te i nei em? Ama ngaihthlak atan te pawh i rawn thlan sak ve em? Tih te kha kan zawt teng che. Zawhna han zawh tur em em ka hre lo va, amaherawh chuan hla Hallelujah Amen tih na chinah khan sms in an rawn thlang tawh tho a, chuvang chuan kan rawn thlang lo a nia. Ama hla kha hla kha Kan duh em em a ni tih kha lo hria se, chu pawh ni deuh mai zawng a Aw, kan kan la khek khal deuh hrih a. Kan la, a nih leh, amah lo ngaihthlak ve atan chuan i rawn thlang em sang zual a chu. Aw, aw le, kan lo ti chhuak ang e aw. Aw le. Aw, tunah chuan chhung chhungte lam atanga hla an rawn thlan sang zual a, lo ngaithla ang u. Ngaihthlak ngei kan ring a ni. Kan keini pawn kan lo ngaithla a, thiam kan ti khawp mai. Hei message a rawn thleng tam lutuk tawh a, phone line kan la lovang a, mite pawh zawhna kan zawt lovang a, Hallelujah Amen tih hla a sak lova nuar tur kan hnih thum lutuk a, message inbox a khat ṭun mai a, chuvang chuan phone rawn ti char char tu te khan min lo hrethiam ula, Hallelujah Amen tih kha i lo ngaithla phawt mai ang u. Bite i lo sawm ang. Hallelujah Amen tih lai hi Champhai Si Van Lalzuia hla phuah a ni a. Ka lal Isua ka nun min hruaina dan hi Khawvel dan a awm mek te tan zawng atna ni mahse Ka tan a nun a min pe tu lal ngei chu Ka thlang ka nun kawng min hruaitu a ka hmangaih fo tawh ang. Misual ka ni asin ka Lal Isu. Lei mite tan pawhin kei zawng mi bawlhhlawh ka ni a. Mahse ka lal thar chuan ka fa i thianghlim ta tiin min then hrang ta khawvel. asin ka Lal Isu. Lei mite tan pawhin kei zawng mi bawlhhlawh ka ni a. Mahse ka Lal thar chuan ka fa i thianghlim ta tiin min then hrang ta khawvel nen tuna Hallelujah Amen. Sawichhiatna leh rinhlelhna chhungpui a zing. Ka hring thin lai hi zawng lal nun nen nat chang a tam thin e. Musit tu musit na au rawl tam mahse. Engkim mi hria ka tan a tawk e, ka lal ngainat awm. Misual ka ni asin ka lal Isu. Lei mite tan pawhin kei zawng mi bawlhhlawh ka ni a. Mahse ka lal thar chuan ka fa i thianghlim ta tiin min then hrang ta khawvel nen tuna Hallelujah Amen. Hrehawm tin reng ten min hua vel mahse ka lei taksa changin ka hnuk cha hun lo hnai mahse ka lal an ni thlamuantu lal ngei chu. He lei hrehawm hi ngai tawh lovin min la hruai ngei ang. Misual ka ni asin ka Lal Isu. Lei mite tan pawhin kei zawng mi bawlhhlawh ka ni a. Mahse ka lal thar chuan ka fa i thianghlim ta tiin min then hrang ta khawvel nen tuna Hallelujah Amen. Ai chawi mawi kan Pathian hi fakin awm rawh se. Phone line a ri reng mai bawk sia, zawhna pawn hun a chang hlei thei lo a ni tiraw? Eng tlemin i hah ve deuh bawk anga phone phone line pick up leh ila tha anga pakhat. Hello. Hello. Aw. A va zahawm ve. Nga ti e. Nga thlen ve nga nu aw. Aw. A zahawm. Hetah Mualkawi tangin. Aw. Gospel i ka nia. E, gospel i maw? Gospel i Lalruahmawi ka nia. Kan la thlan duh chu maw? Aw. BBC an ka nung reng tawh ang a tih kha. Ka nung reng tawh ang a tih kha maw? Aw. Chuan tute lo ngaihthlak atan ngei duh a? Thiangi te mual khawi. Nui phawt la, nui hmasa phawt la chuan Thiangi te maw, Vani te, Awmpuii te ho lo ngaihthlak tan ka duh a. Chu chu ni mai. Chuan a nih leh maw? Aw. I hla rawn thlanah hian i nun han chawm deuh bik tu thu te a awm em? Hla chang khawi tlar awmze nei bik lai te nangmah a awm em? Tin, a chu lai kha lai chu uluk bik leh zualin lo ngaihtuah se, lo ngaithla se ti a i thlansak te tana han duh lai bik te i nei em? Nei lem lo. Ka ni deuh vek mai. A vai khan a ni maw? Aw. A nih leh maw Gos hi? Gos hi kan ti mai ang che chu. Gospel tih kha chu a chang teh fawk em mai sia tiraw? A nih leh ka bula thu hi chu i hmu ngei ang a. Enge ngaihdan zawh chak em em zat tawr tawr na te i lo nei em? A nei em em lo e. A han zawt ve reng reng la. Ka a zawt chu pawh hre lo maw? A umm amah kha kan duh vel tur a hei. Aw. Zaithiam kan ti thei tawp a maw? Aw. I lo hre tawh reng reng thin a mi? Ka hre tawh e. E. Awi zaithiam em hi kan lo ti thin a tunge mawn ve te hi ka. Aw, a ni tak chu. Tunah chuan. E, aw, a lo ngaihthlak ve ta ni phalem. E, a nih leh maw, chutia zaithiam in tih viau chuan hei a album, a album hmasa ber a ni a, hei hi Jehovah Shalom tih a ni a, Lalbiaktuanga Bite-a Hla 14 a awm a, a hla te hi kan chhiar chhuak ange aw, uluk deuhin lo ngaithla rawh aw. Jehovah Shalom, Lalpa ringtu, Anchhedawng Cross, thil dang zawng a hlu ber, thawntu hlui thei lo, a mak ka ti thin, ka hre chiang ta, min then hrang, Hallelujah Amen, tawlh loh puan, i seng khawm ang, ka tlachham lovang, ka tawngtaina, Mene, Mene. Heng hla 14 te hi awm a maw? Music video ah a zai mai bakah khan eng nge picture mawi tak tak te a nia. Hei kha kha Zokhawpui office awmpui pheiah leh hetah control room ah Zotlangah hian a lei thei a maw? Kha kha i lo hre dawn nia aw, i thiante pawh i lo hrilh dawn nia aw. Aw, i hla thlan chu lo ngaithla phawt ang u aw. Phone line a nasa lutuk bawk si a, a ri reng mai a, kan an hmai zawm bawk si a, chuvang chuan ih heti laia kan inleng pawh hi zawhna em em kan zawt zeuh zeuh tho ang a, mahse kan zawt lutuk lo mai ang a. Ka vawi vawi ni nan in ka hria, ka hriat sual loh chuan. Eng eng tih te nge i rawn kal tawh? Evangelist hnung zui ang chi deuh hlir hian ka rawn la kal. Aw, a nih leh Champhai hi kan khua hi a nuam i ti em? I nuam tih zawng te a ni em? A nuam khawp mai, a nuam ka ti. Kei chu hmun vawt hi ka ngai ka ngaina a maw? Khawlum aiin khaw vawt hi nuam ka ti a. A khua thleng vel hrim hrim chu sawi lo, a vawt hrim hrim hi nuam ka ti. Eheu, a va ropui teh tlat ve aw. Khawvawt nuam i tih chuan i rawn pem chhoh vat a ngai ni chu. Republic veng a lum hmel si a tiraw? Chuvangin i rawn pem chhoh ve hrim hrim i a ngai a ni. Tichuan phone line kha aw chiang lo eng emaw a awm deuh hlek a nih hmel la. Chuvang chuanin message a rawn thleng leh nasa tawh. Aw, phone kha pakhat lo chhang leh phawt ila hrang a chian tawh chuan. Hello. Hello. Aw, hello. Hallelujah Amen tih hla kha ngaihthlak kan duh a, kan rawn chhang ania. E, nichin khan i lo ngaithla em? Kha kan lo en hman lo va, hei kan thalai ho nen Burma lama tang daih ni maw? E, aw. Heta Zokhawmawi tang Tio ral kha. E aw, a ni tak chu. I hming min hrilh thei em a nih le? Aw, Reverend Lalremsiama ka nia. Aw, a ni tak chu. Chuan, rawn thlan chhan deuh te i nei em? E, kan Kohhran thalai zawng zawng hian kan duh lutuk a kha lah kha hei. Kan ken chu atang te a thu kha min hle zawm mai a chuvang chuan nia kan duh ni. Aw a ni tak chu. A nih chuanin min lo hrethiam na nichin khanin a lo sa zo chauh tawh si a maw? I a music video zawk kan rawn play back mai ang a, i rawn thlang hnathlan a ni tho va. Tichuan amah hi Bite hi i bet duh reng reng em? A satupa hi aw. Hello. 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 Aw hello. Aw Edite. Aw aw hei. Tuna kum a zang e ni. Kum 20 ka hmang mek. E ani tak chu hei kan thalai te hi nun i la hi kan duh thei lutuk a. Hriang a maw keni hi Burma lam hetah Zokhawmawi Zokhawthar bul Methodist Kohhran kha kan nia maw? Aw aw. Chu chu kan thalai te hian kan pian zawh atang khan i hla hi hetah live in kan lo en ve zeuh zeuh nen hianin kan tuipui em em mai a, biakinah te pawh hian kan sa deuh reng mai a thalai ho te hianin nangmah i lo sa thiam bawk si, i hla thu ah i cheng bawk si kan tia. A nuam hle mai. A nih leh pakhat kan zawt nawn kan zawt let ve lo ang cheng a, a englai chang a englai thu tak hi nge i duh ber lai kan zawt ve. Aw a chang thumna kha kan duh bik a, a vai kan duh vek mai la a chang thumna kha kha khan kan nun hi min hmeh leh zual a, hetia tlangval rawn solo an rawn sak te pawh hianin pakhatna sa hi a satu ber hian a sa hlei thei lo va, inkhawm mipui te kan lo sakpui tawp zel a khatiang khan. Awle a nih chuanin nakin nakinah music video kan rawn play hunah pawh khanin a theih hram chuanin in inchungah khan ih in lo sak pui anga tiraw? Thalai ho te nen in awm khawm a nih phei chuanin ih in lo lam pui anga tiang khanin ih bite a zai A kal tlang khan Pathian in lo pawl ngei kha i kan beisei cheu nia aw. Aw kan lo ti chhuak dawn nia. Tunah chuan Hallelujah Amen tih kha Zokhawmawi lam atanga an rawn thlan kha Bite sak i lo ngaithla phawt ang u hmiang. Hello. Aw hello. Aw ka hre thei e. Aw tunah thlan dawn. Aw ke van lan lawm in nei maw? Aw engla ber nge? Ka tlang thianghlim ah khan intih natna a awm tawh lo tih kha kan va thlang duh deuh em? Aw, kan nei em? Aw, ka tlang, aw tunge thlangtu hming kha? E, Ngawngkawi a hei buat a. Aw, kan nei lo tlat mai a, ka tlang thianghlim ah tih chu a dang i duh em? Aw, dang si kha sakei bak nei puk ka hlau lo ang tih khan nia kan han thlang mai dawn mi nia. Aw, kan nei, kan nei e. Chuan buat a. Aw. Tute lo ngaihthlak atan nge i thlan sak dawn le? E hei, Ngawlkawia tual thawn zawk a te inleng zawng zawng Pu Sika Thanga te leh a thian te, lo en atan te kan han thlang deuh a ni hei. Aw, a nih leh e. Tuna a hma kha kan program te pawh kha min lo thlir sak ang a tiraw? Aw, kan lo en ngar ngar a. Aw, ka bula thu hi i lo hmelhriat ve tawh em? E, hmelhriat ve tawh e, zai te kan lo ngaithla thin a thiam an ti khawp a sin. Aw, i I biak chak kha ka ring lutuk a, i rawn sawi mai ngam lo deuh ni khan ka hria maw? I be chak em? E be chak dawn lo ni. I biak dawn chuan tham deuh ka ngai dawn chiah. E, tham deuh dawn che mi chu ni chi mai. A nih chuan i biak theihna hun i rei lo te hawng ila i zawh duh zawng te eng eng emaw i sawipui duh zawng te kha han sawipui ta che. Aw. Hello. Aw hello. Bite. Hey. E hei ka lo hmu thei che a. Live in a va lo awm ve. Kei pawh ka lo awm lutuk. Aizawl khawi vel nge awm kha? Upper Republic ah kan awm a. E ani maw. Tinge zai hi i tan a i lo zai thin hle rei a hei. Ka zai tan tak hi chu 25 chho vel ani. E Zai hi kan lo en thin a, thiam kan lo ti thei thei thin a, thian ah thiam an rawn pe chhuak thin a. Chuan engtin nge i haw thlak dawn, i la cham rei dawn em? Ka la cham a, ka chin tur hi ka la sawi thei hrih lo, Pathian thu tu niang chu. Aw, a ni tak chu. E, kei chu thiam te hei zai hi a hmuh a nuam thei khawp mai, Pathian fakna lai zai chu i album te pawh hei i release thar dawn tih te kan lo hmu a. Ka release tawh zawk a. Enga? Kan release tawh zawk a. E, chuti zawk a ni maw? E, e, a thir te pawh kan lo thlir a, kan lo lei ve dawn a ni aw. Aw, ni e, lo awm khawp ang. Aw chuan Pu Buat lo la dah lo lawk teh aw. Kan program hi kan program hi Zokawpui program hi tha min lo tihpui thin em? E tihpui teh reng mai. Enge Tih hun apiangin kan lo thlir chiah ka lo hmai ngai lo re re. Aw Kan tih dan kal hmangah hian heng hnatlan program te leh live enge live program te mi biang biakna chi hrang hrang kan han tih thin te leh kan news item ang chi te maw heti ang chi hrim hrimah hian enge maw suggestion min pek duh te i nei em chuti deuh chuan a tha lo mi han ti duh te. He nei han lem lo in tih dan hi a tha tawk ka tia maw? Aw. A puangtu pawh hi thiam ka tia hmel hi tha bawk nen maw ang zel khawp mai. Tha tak tak emaw te kan lo intiang a. Nula ngei ni nu tih hi kan chiang lo deuh a. A a pahnih hnihin kan ni kawp mai niang chu. A ni maw? Aw le, chuan Hei cassette kha nichin khan release tawh a ni tih kha Bite khan a rawn sawi a, hei lei theiin hetah Elsenzo khawpui control room ah leh Champhai awmpui pheia side office ah khianin a awm reng a, cassette pakhat hi cheng 150 nia in lo lei sak chur chur dawn nia a tam tawh lova maw copy 45 lek hei min hnutchhiah thei dawn nghe nghe a. Chuan i hnachhan kha enge ni kha kan theihnghilh leh zawk a. Bang lei puk ka hlau lo vang tih nan khi Zothan mawi sak kha. Aw, chuan Pu Lalchhawn Zova inleng te leh. Aw, Mualkawia kha mi duhtu zawng zawng te. Aw. Tan leh inleng zawng zawng te hian ngun takin kan lo thlir dawn a ni. Aw. Tan kan han thlan sak a ni leh nangmahni. Aw. Puangtu ho tan te pawh kan thlan sak nghal bawk che. Aw le uluk takin kan lo ngaithla dawn nia. Tunah chuan Pu Buata Mualkawiina hla rawn thlan kha i lo ngaithla ang u. Zai kan lo ngaithla zo leh ta a, thil pakhat kan zawt leh cheng a bik e. Champhai hian a nih leh e helai program hmang tur ngawr ngawr hian i lo kal lo tih kan hria a, tih pa duh i nei tih kan hria a, eng ber nge i rawn tih dawn puan zar a thiang em? Thiang lo pawh an chuang nei nen. A tunah hianin tun nilai thawh tan velah hianin khawchhak lamah khawchhak unaute lamah rawngbawlna nei turin min sawm a, chumi chu Chumi nei tur deuh a kal a ni bawk a, aw. Zai rawngbâwl turin i rawn kal tih nan maw ka chak unaute chuan a nih leh thil pakhat leh kan zawt che ang a, zai thiam tunlai Mizoram gospel singer an ni emaw, i lengzem hlasa an ni emaw, lenglawm hlasa an ni emaw, eng hlasa ah pawh hmeichhia tunge I zai ngainat ber leh thiam i tih ber leh mipa ah tunge nangmah ka kha hre chak tam tak kan awm dawn a nia. Tunlai zai thiam ah ka ngainat ber, ka ngaihthlak tam ber chu Zoram Chhani a nia. Mipa chuanin van a sai lo a. Aw a ni tak chu. Tunlai thalai dangte ang bawk a ni. Vanlalsailova leh Zoram Chhani lo ngaithla thin ni. Awle phone kha a ri reng mai si a, pakhat chu pick up leh ila chang a. Hello. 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 Aw kan hre thei e. Eng lut mawi kan thlan ve sen duh a. Eng mawi tih? Lalrut mawi. Lalrut mawi maw? Aw. Eng hla ber ngei thlan duh? A thiam thu hril ve lo. Aw, a thiam thu hril ve lo tih kha maw? A a lusei tawnga sak nge a hmar tawnga sak kha? A hmar. Hmar tawngin maw? I hrethiam vek em hmar tawng hi? A then chiah ka hria. E, hmar hnam i ni em? Ai ni lo. E, i van hre thei em em, khawi atangin nge a nih le? Dilkawn. Dilkawn atangin maw? Chuan Dilkawn nula nge i nih naupang nge i hming te? Naupang. E, i hming min hrilh la. Malawmi. E, Malawm. Awi. A nih leh ka bula thu hi hmu em? Aw. I be chak em? Um. Ama hnasak te i thlang chak bawk em? Chak a, hei ngaithla chak an awm a, la run maw i? E, i chak tho va mahse hmun a chang hrih lo ni maw? Um. I be chak em? Bite hi be chak em? Um. Aw han be teh aw. Aw. Hello. Bite. Hey. Zat. kan lo en ve a, chang kan ti tuk a. E val ka va lawm ve aw. Kum engzat nge nih tawh? Kum 14. E ani chu i va fel ve. Chuan ka hla thlan hi lo ngaithla ve rawh aw. Aw le, ka lo ngaithla dawn e tih tak zetin aw. Aw. Aw Malawm. Aw. A nih leh Lalrutmawi chu tu tan ngei thlan dawn le? Dil kawna mi te i leh Muanzuali leh maw? Aw. Hei ka rawn thlanna ina awm zawng zawng leh Lalrutmawi lo ngaisang ve tu zawng zawng te tan leh in pahnih tan khan. E, awi ha kan lo ngaithla dawn nia, uluk deuhin ngaithla ang aw. Chuan Lalrutmawi hna chu ngaithla phawt ila, Ma lawmin a rawn thlansak zawng zawng te khan uluk takin kan lo ngaithla dawn nia. Zai kan lo ngaithla zo leh ta a, hei heti lai hianin phone line chang thei si lo kan hotute lamin an rawn ti a, chuvang chuan hemi phone hmang hianin hla an rawn thlang lawk dawn a ni, lo ti lawk mai ang i lo hrethiam ang u. Hello. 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 Aw hre thei e. Aw kan lawm e. Aw. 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 Aw nei tho ve. Kan nei hman hrih lo kha kha kan la siam fel lo tlat mai a. Aw. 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 Aw aw. A nih tak chu aw le, kan lo ti ngei ngei dawn nia. Tin, incheina chungchang Bite a thusawi i i rawn sawi kha heti lai pawh kan ngaihdan a nia, kan lo ei zawng tak a nia kha, kha zawm theuh tum ila tha ngah tiraw? Aw aw le. Aw si van an zui chu kan lo ti chhuak dawn nia aw. Aw keini pawh le. Chuan phone phone line pangai kha pakhat kha pick up leh zawk ila chang a. Si van lal zuia kan nei tawh sa a ka thlan chu. Hello. Hello. Aw. Hello. Hello. Aw va zawm ve. Hindi samajhta hai aap. Engmaw? Hindi samajhta hai aap. Hindi Hindi khatam ho gaya. Aw chutia ni maw? Hlai rawn thlang duh em? Tu maw? Engmawi sawi kha khawngaihin han sawi nawn leh teh. Bitea maw? Bitea hlasak. Aw. Eng hla ngei rawn. Hallelujah Amen tih maw? Aw. Chuan Bitea chu hei a hla i thlang bawk sia ka bulah hian a thu reng mai a maw? Chuan i be chak em? Amarawh chu maw? Ham dono Hindi khotom ho gya na? Isi karen se Mizo bhasa me bol boliye na? Ha? Aw, Bite nen in be ro aw. Hello. Aw. Hindi thiam lo aw. Eh, ma lo mum ve aw. I hming min hrilh thei em? Ka pi, ka pi kha maw? Aw Bite chu zawn ei zawt dawn an lo ami? Aw aw. Hindi thiam lo ni dik tak kha. Aw dik tak kha keimahni kha thiam lo ni kha. Eh eh a ni ve. Aw ye tunah khanin i i rawn thlan hma chiah khan maw Sivan Lalzuia sak zawk Hallelujah Amen tih hla tho a phuah tu pa ina sak kha an rawn thlang a maw? Chuvang chuan nichin khan Biteana a sak kha chu ih kan lo ngaithla tawh tho bawk si a, ih nakinah kan rawn play back leh dawn tho va, ih chuvang chuanin lo hrethiam la Sivan Lalzuia zawk kha lo ngaithla ve hrih mai ta che tun tum chu tiraw? Aw aw pawi lo. A nih leh thlangtu hming kha reng reng thuin kan hre duh a. Ehe Nazir. Nazir maw? Aw Nazir Zokutara sikul. Engtin maw? Nazir Zokutara Manya. E, Zokhaw Zokhawthar maw? Aw. A nih leh i tute tan nge i rawn thlan duh duh reng reng? Nangmah ni tan. E, Kan van lawm em em. Aw aw ka lawm e. Aw, nangmah tan pawh kan rawn thlang let ve le aw. Aw aw le. Kan hla thlan hun hi lo en ziah la lo thlang ziah rawh aw. Aw le. Aw, tunah a si van lal zuia sak kha le zui Amen tih kha i thlang tu ten an rawn thlan sak zawng zawng te khan uluk takin i lo ngaithla theuh ang u. Phone line pakhat kan pick up anga, mahse an hla thlan chu kan tih lo panga, live in BTS ai kan ngaithla ang tih kha i kan sawi nghal duh ni. Awle phone kha lo pick up ang aw. Hello. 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 Aw. Khawi tangin nge? Mawi kawi tangin. Aw. Eng eng emaw han sawi teh. E, i zaithiam thutpui kha. I be chak ami? A zaithiam kan tia e. Aw. Ka lo hei a, ka lo hmu fo tawh na a. Aw. Midangah zai te pawh kan ngaithla ngun fo a, mahse zanin khan a hmel kha a lo naupang ta lutuk a, a hai ta deuh a. I be chak em? A be chak ve tho ve. A be tu tur hming hi i sawi phawt a ngai. Ngawi teh. Kan upa lutuk a hming pawh a sawi ngam tawh lo ani mawni. Bektei nu ti tawh mai ang. Aw Bektei nu aw chuti chuan a dik zai chuti lo chu i hming sawi lo na lang chuan i lo kal hunah in veng kan lo kal hunah i chawi ropui lutuk dawn tlat. Bite nen i be ro aw. Awle. Hello Bektei nu chibai. Hello. Kha live chuan i hmel tha daih zawk a kan hawi ve lawm. A va lo awm ve aw. I hla sak kha kan nu a ti leng lutuk a maw? Eh, a inhla ber kha. Jehovah Shalom kha. Eh. Tangkap zakua sawmriat leh tih vel a tui tak kan sak thin te kha nia lung a ti leng tak zet a. Mihring khan love khan kha a phal lo a ni kan host khan. Aw a Live in ama zai ngei hi ama hla zinga mi hi i thlang duh nih kha chuanin a thlan theih amah chu a sak tawh loh zinga mi kha eh a la sak chhuah loh zinga mi kha maw ni thei sela a chhan chu a hla ngai kha kan ti deuh tut tut a a hla ngai ni lo a thar kha i kan duh ve bawk sia chuvang chuanin i i hriatthiamna kan ngen let zawk a ni. Nia a thar kha ka hriat ho leh Ka duh deuh ho kha in sak tir deuh nual tawh a. Aw. Enga pawh kha ka pawi ti chuang lo va maw sak leh tur kha chu. Aw. A hrim hrim in kei chu gospel lo hi chu ka ngaithla ngai lo va. Aw. Gospel kha ka sa thin. Inchei dan tur a tih te kha ngaihthlak nuam ka tia. Aw. Thinlung a fel hi chuan pawn lam pawh hi fel thin a, thinlung a pawimawh a tih te kha dik ka ti lutuk a. I Pathian hla sak chi i ruak deuh keng kung kawr ha mang lo ti mai ang, a pah te te ha ang chi te hi ka en peih phawt lo va, an chawimawi kha a chawimawi tawk hian ka hre lo va, chuvangin zaina sawi kha ka ngaih ka ngaihthlak atang khan Kei pawn ka ngaisang leh zual sawt a ni. Kan chhuin ka lo star a ni chu. Amah nen han inbia ula a hla zing a mi eng emaw te chu tiraw? Awle. Hello. Aw hello. I hla te kha ni e ka hriat lo te a awm nual mai a. Kha vang khan thlan mai tur pawh ka hre mai lo va. Nangmahin i duh deuh ber a kha in sak tak thei la kan duh a maw? I la sak loh zingah Kan lo ngaithla ve ngar ngar a, hei kan en kham lo va, i duh ber min sak sak la, tin ka duh ber chu ni e ni sawi ang khan in awm dan chu Krista chanchin thlan en in mawi phawt rawh se tia Tirhkoh Paula chuan chuvangin inchei dan te in khawsak dan te hi a pawimawh em em a, chuvangin nun kal zelah pawh Krista rawngbawltu i nih chin ang zel a tiin duhsakna kan hlan che a ni. He ka lawm lutuk. Chuan a nih leh ka rawn Pathian ropui nan ka rawn hlan leng a, tu i thlan sak duh te i nei em? E hel Hetiang khawp Zokhawpui entu zawng zawng te tan kan thlan sak teh ang. Hei kan nula Becky tan te ni chu. Becky leh Becky nu Becky nu tan te maw? A ni e. A ti hian ka kan rawn chang ve hlauh a. Mi chiang reng kan try a, kan chang kan chan ve tum lahin A Dingtei kha a ti ti tui lutuk a, a tawp leh thin a, kan kan ti leh khan midang in min lo ruh khal leh thin che a, chuvangin zanin chu ama phone ah chuan kan hau ta mai mai nih kha min lo hrethiam tel a. Kan kan phu leh deuh luai thin alawm mawle. A i ti ti tui lutuk a, kan hmu kuau chuan min hmu ve bawk si lo ang aw. Milar bula han thut te hi chuanin kan mi deuh lalh zel a. A dik khawp mai. Awm dan te pawh kan hlo deuh ni lo maw kan ti deuh. Nia, chu chu ni maithei ni. Awle, Bektei nu kha i i rawn thlan sak zawng zawng te khanin tunah i Bite a hla ruah tham loh i ti maithei ang, heti lai kan la hriat loh kha i min rawn sak sak turin i lo sawm phawt ang u. Ka la tih chhuah loh a ni a, tawlh loh puan tih hla a ni a, Chawngkaw thanga pawh a nia, Pathian ropui nan ka rawn hlan ding e. Min fan zo nge aw ka hringnun ram hi. Aw ka hringnun i lal lai par tlanin. Ze hrang mawina par chhuangin leng mah la. I dawng chiangin lalram a lo lang ta. A lo lian e mei leh chhum ding engin. Ka hril seng lo aw fakna sai saiin a hnai tawh lo a zual zel si chhungril Krista hnehna au thawn ngei chuan min fan zo ngei aw ka hringnun ram hi. Kan do thiam lo, min do sak tu Kristan. Ralthuam famkim tawlh loh puanin sinti. Kan tawn zel dawn mi hrang sual thim zingah. A zar ta e hrang lam kan bang dawn lo. Ka hril seng lo aw fakna sai saiin a hnai tawh lo a zual zel si chhungril Krista hnehna au thawn kei chuan min fan zo ngei aw ka hringnun ram hi. mai. Phone line lak zel pawh a chak awm a, mahse zan te a rei dawn kan program a thui lutuk dawn a, chuvang chuan Bite i zai hah viau nang a, Champhai khaw mipui te tuna kan program lo thlir tute zawng zawng lo hriat atana thu hnuhnung han chah duh te i nei em? Thu hnuhnung han sawi ve tlem ber duh chu Kan khawvel hun hi a hmawr tawh em em a, tunlaiah thalai, kan thalai khawvel te a chhiat tawh zia chu mitinin kan hre theuh ang a, kan khawvel suahsualna a san tawh zia te Sodom leh Gomorrah i ang mai a, i kan kan sual hei kan khawvel suahsualna san tawh zia hi ka ngaihtuah thin a, chuvangin ringtute hi muan a hun tawh lo, inthlahdah a hun tawh lo tih hi ka sawi ve duh a, i Pathian ina min kohna zawnah te, Lalpan rawngbawlna tura hma min lak tirna leh min tirna zawnah te chhel tak leh tih tak zetin kei i pen ang u, muang lovin i ringtute hi i thawk ang u tih hi he he cable thlirtute zawng zawng hnenah ka chah ve duh a ni. A lawmawm hle mai. BTN-a thlirtu mipuite thu min chah kha i hre reng ila i Pathian hnaih a hun tawh zia min hriat nawntirtu ah hmang thei ila keimahni theuh ah khan hlawkpuina zanin kan program hi hlawkpui nan hmang theuh thei ila tih kha i a duh em em a nia keini tlai hmun ami te pawn kan duh a nia chuvang chuan keimahni theuh ah hlawkpui nan hman tum ila a tha ang e zan ina kan program chu tikhan i kan lo duh tawk tawh mai ang a he program hlawhtlin nana theihtawp min chhuahpuitu te zawng zawng leh Program min tut sak a, phone hmanga hla min rawn thlan sak tu te zawng zawng chungah khan LCN Zokhawpui chuan lawmthu a hrilh cheu a. Tun ang hun kar leh ah hian Gospel hla thlan hunah kan inhmukhawm leh theuh dawn nia. Thlirtute in zavaiin mang tha vek u le.